na chanin mulara bai dan kan zel le donin mulara hi chi sang sang bai thia na chanin bu ne na bai dan kan lo en don ani tuna hanin bu fai tlem ka chuma aron por tran to chan chi kha ka ni hanna tlem soda kha ka chanin dak sun kan man awangin liam ka lawa sa to thowa a phul liam ain ka thlak ta light na zero awangin a eng de ulika se taka chuan a hring vek chuan induction atang hian gas a son de ta tan chuan a rawng dik tawh hle mai archa pui thak lo chi a rim tinam turin thak le ta hring se tui hmel lut tok phuan swa tui hmel tok chuk le ta ker chuk thiam hle mai bokbon nen te po bai thea mula chu bu ne na bai hi tui kan ti ve mo hring tha set ania in lo bai ve don nia te a bai hi tui ve shim mo min po min har lau cho me siam ul sam takani subscribe kho like nen